abial pa hne na anin cha bisper apek nuwa anthil lu nei cheng noi som pathum manzet an hlo pha Mumbai a nula pakhat chuan mangai na wangin cheng noi som pathum zet abial pa laka chan ti hriat ani a he nula hian abial pa rol thar chu aring tok hle a tuma in mi an kol tir du lo an chen na in cha bisper chu mangai na wang liaw liawin a penga tani he thil thleng hi Hindustan Times chuan tar langin rol thar hian abial nu le pa thangbo hlan chu melranin an fanu hne na tangin an thil hlu nei man to tak tak chu ruk chua dan kong adap char char ti an tar langani abial nu chung te jin tur chuan an fanu po mani chawa in lama om chu rem tilovin an hne na an hruai ve ta ni ma se nula hian in a chua san ma in anin cha bi spare chu abial pa a pe ti hriat ani a an chung ko in January ni som ni pasaria in lama an lo ho nu chuan cheng nuai som pathum manzet an bung ruwa bo tian hre chuak ngala Kolaba police station lama thu buai an thelut ngal ni in an soibok police ten he thil thleng hi an chui zui ngala in lama ma nia omdu tu an fanu chu an ring hlel ngal panga ma se anuwa an fanu chuan abial pa hne na an chen na in cha bi spare apek thu police te hrilin thil bodan chu an hre chuak ta ni abial pa chu manin thu an zot fi ngala abial nu cha bi pek mangin an thil hlu te aruk thu chu a in puang zui ve ta ni he nula hian abial pa chunga rin na a ngat fu lo tak zetani Remkim Optical Zion Street Dolis Cafe chunga mitlam har sat nei tan engtik lai point athonin imit kan chek sak thei chia tarmit frame chi sang classic atanga tun lai ber kan nei reng boke glass quality chi sang du than tur kan kol reng boka power changai chi porang takin kan cha sak zung the special discount pek ne kani khovel moina le ro puina te fiale fai takai mu hi kan du thu sam ani kum som thung chung na sa taka ziala zuk nuwa atak sapum pui a eng chuak vek eng huna nge zial zuk simila thaberang tia ingai tu me kani chuan tun hi tan zial zuk ban san hun thaber ani mai the ani chai narama papakhat du tia an ko kum som ruk mi chuan zial a he le a zial tel lovin a kho sa thei me ulovani ni tin zial a zu thina kum som thum aral me chuan maktak main du vun rong chu a eng chuak tawek tian soya he thil hi adam samlo nu damdoi in an thlen pui nuwa chau an hre chuakani Jiangsu province Huayan khopui chung damdoi in a thok doctor te chuan du hian pankrisa bo kanei ti an mu chuaka hei hian jaundice natna a hring chuak le in meizial a he ema wanga he bo kilo in siamani ti an tar lang bok theitop chua an be nuwa doctor ten du taksa mun nia tumor chu paisakin damrei adoni chuan zialzuk bansan ngal turin thuron an pezui bok heng harsatna ato mek te hi zule zial chatlak lova kumsom thum chung a khoi wang ni in an tar langa mihring tenun na ti toy tu ber pakhat chu zialzuk hi ani tian soilang bok wa nei thak takin du vun rong chuan ngai a ole to ti ama en kol tu doctor te chuan an soya damdoi in atangin in lama an hotir le to ani du point a kho sakdan hrisel lo tak chu bansan atum thu doctor te a hrilve bok import lo be chanin Aung San Suu Kyi thubuai siam sakani Myanmar ram buai na chuan zia omlam apan theilova UN Security Council thutkhom man mo taka ko ani nuwa po China chuan aveto power mangin inrem na asiam du chuang lovani UN chuan Myanmar sarkar chu shrem atum zeta China chuan hei hi du lovin UN in shrem na apiani chuan aram chung boruak chuan chiat lam apan zual don ti in a theina chelekin alo dangani NLD hruai tulu Aung San Suu Kyi kumsom sari panga upa chu thil lak lule thil thon chua dan be chanin thu boy siam sak ani a ani baka uin min chu COVID-19 protocol bo chiapu ani bok sipai ta hian Aung San Suu Kyi an hren huwa a chen na in dabzuin a personal security ne na tangin transceiver walkie talkie som pakhat an mana
hei hi dan lo anga thil lak lu le thon chu ani ti in thu buai an siam sak zui ti an soi bok sang ni som ni September thaliam ta khan president Win Mint chu khuarel chiat na bo chia puni in a campaign na ama trantu voters mi engemaw zat na mu ti chu an tran chan pakhat ani bok nimin mai khan Myanmaram chung hospital a thok doctor engemaw zat chuan sipai sarkar an thlop lo thu an soya an na chu sipai ro rel na hnuaya chhun zom an tum lo thu an tar lang bok Gangno district hospital a an ho tu pa ber chuan kan du ber chu kan mi thlan te nge in sarkar an hruai hi ani ti in AFP a hrilani